Abby Clark chu 911 operator ni in call poimo tak adonga nu pakhat hian afapa swimming pool a chet sual thu aron hril ani diving boat a in tau chulo ni in ni khoshelovin a omzuya anu chu amang angle Abby chuan rang takin Los Angeles Police Department a hriat tir ngala chuti lai chuan a omanem turle CPR technique manga thoklak tir turin che dan tur alo hrilve ngal char bok reivak lawa chuan police ho po chu anron thleng phei ve ngala anu chu hoi hom taka tong thlamon mol chungin an man ruatenen no pang chu anron boi somta ani amar phu ala omem ti te chek pain a om te chu an nam sakngal zunga chuti lai chuan anu po sir khata mangang takhian alo trap deuh pur mai 911 operator tan hian thilbuai thak deuh a om ve a hetia tranpui tu anron thlen hnu hian atlang puin zual ko te hian phone call an ngai sak thun zom to lova atam jok chuan in biak na chu an ti top mai thin theitop chua an tranpui te po an dam khu chuak nge an chat thlazui ta engma an threzui to thin si lova ril runuam lo takin anom pha fo thin chu mai baka khothlang ho hi kan ngai san ang MMA changkang an ni vek bik lova emergency ni haulo eitur in chu wang mai maya an puteron hek tok la bolo lo biak dan tok thiamangai theile van nei thak takin an no pang boy som chu aron har chuak thei hlawa atuka firefighter hoin tuk thuanan eilai chuan emergency alarm aron rithuta ando kan kilai po chu chunzom thei ni to heklo man mo takin an thutna an tho san ngal tlangwal pakhat hian 911 aron call chulo ni in a khe sadang dai hle a bathroom bangkar atong chuan naute trapri ni om tak a hria ani operator chuan makti deuh hian an zot chianga aron call tu pala chu abang bo ve bok bangkar atonga naute trapri ron om ringot chu amak ve em bok ani firefighter ho chu rang takin an tlan chuaka mit khap kar lova tlangwal chen na mun chu an va thleng phei ngal an man ro nei ang te chu tho chho puin chhong lina an panding ngala firefighter bobina chu bathroom a lutin an wangai thlawang wanga engthom ri wa ma hriat nei lem lo living room a phein tlangwal chu dop ti deuh hian an vakom chiang le a anila chuan thil hriat nei ngei thu soin tranalo kho ve na sa aruya ni ringin a room chu an han dap vela an rin hlel ang ngein rui hlo an la mu chuak zui damdoi rui then khat hian thil mu sual hallucination an nei chok awangin asuang tu an awak vel mai mai ani an ring ta dewa an lung oi lo tlang hle kirle mai tuma ril ru an siam mek lai chuan bobia chuan thom mak tak a hravе ta thut mai bathroom a chuan avalut non le a thom ron chuana chu bangkar atang ngein ani stethoscope vu a ngai thlachungin bang chu an chum rekar kara chu vele no sen trap thom ni om takhi fia takin a hrave ta rang takin a ver na lai tur markarin an chin chia ngal zunga chutia bangan ti chetur chu ngai ngam lovin tlangwal bok chuan thenom te thom mai ani arin thu aron soi vele ama ero chu an ho tu pa bobia khan abeng ngein a hrave boxi engting nge toilet pipe pa naute alo omngot theyang ti chu zona chan har satak anita hun taman nei to lo ti hria in anjinga mi Evan Buckley chuan hreipui ron lek chuak thuta atimme te chuan an lo khap rang hle khoilai ber nge vertur ti an chian masak zet lo chuan an chan chua tumber kha awa chek hlum dai theitlat ani rang takin chetlak dan tur an soi khom zunga chuti lai chuan LAPD Sergeant Athena Grant po nuchui turin aron thleng ve zat bok chhong lina le chhong nga na a om ho han endika ati tu tur omang han dap ngal antuma room tin mai chu an kikwal ngal char mai chuti lai chuan bobia le anaute po in film khur takin bang chu an lo chu chhia a aman mo thak to boxi bangke chhia chu an hai kole ngal bora
reilo te a achunga toilet pipe lo in phum chu an va mu chuak ta ani ama ero chu harshan de lian tak pakhat an nei ti an hre chuak tu emo in chunga tonga toilet ron flush vai chuan achunga note om chu second ni khat lek chungin a thi don baka anni ho na thona po chu atui tang lo zo vek don si rang takin police officer pakhat chu in chunglama atlan chho vele a toilet flush haulo turin room tina om te chu a hril ngal lo bok Delhi le a chevela zin veivak te tan thenna in file nuam tak a ta airport nai mizo chatui tak omna mall le bazar nai boxi airport pick and drop kan la boy puisak thei cheu hrachiang du tan WhatsApp number 8447871535 a ngai ven thei reng ani Sergeant Athena Grant chuan room number 513 avaki kara achunga pakhat chuan rangzetin kongkhar anem khar le ngal burmai chuta anin herle chia chu chuata thisan farni om takhi amufu ta thut ulukzet hian anbi chianga hallway lama phein bathroom pakhat renovate lai meka achuilut zui komota chuan thisen lo kai deuh nuai bok chuti lai chuan bobby ale anaute po in toilet pipe chu khol mangin anlo tan chhum to a an han endik nak chuan achunga chuan no sen piang hlim niom takhi chep zet hian alo in no tut mai uluk taka lak chhuadan tur hisab chungin pipe chu an han tan toile a chuti lai chuan Athena po in thisen farnakha alo chuilet le char bok Bobby le anaute chuan pipe chunga chuan gel noi nalin defibrillator nen anin chopsa thlapa ambulance in ringrenga tura kolok chungin no sen chu akelama tangin an nor chuak ta ani an phor chuan nu chuan athole amar phu an han cheka an tlai deuh to nge alo thoto tlatlo rang takin CPR an pengal zunga omzia anei lo emo wangin athok na dota no tu a omani an ring hle sakson pam mangin aka a bolho om te chu an han hip chuak le a chuti chung chuan engma mason na ala om silo bobia mang ang chuan akut zung te in no te ka chu akom sak vaka van nei thak dewin ham da ni om tak a shoklo block sak tu chu akom chuak ta treu mai chu vele no te po chu aron trap chuak ta nge ka firefighter ho hlim lutuk chu an hnuka ul lo chau ani puana tuamin ambulance laman pan pui ngala an man mo to nen an leave la floor hnuai lama alo la om dai zui an nga chungin an tlai mayang ti a hlau om to boxi an jinga mi evana bok chuan lift aya aran jok thu soin no te chu an chu loka film khur taksi in hnuai lama atlan thlak pui ngal dor mai engma la shelo no te mani se adam kho chhuale ngei tur thu soin atong thlamuan ngal mol bok chuti lai chuan Sergeant Athena po room number 513 a khan alova kir le a angai te bokin ahma a putar ngai bok khan alo dong song le Athena man mo to chuan kongkhar chu anam hong thuai mai engma soi set lovin room chung chu afang kwal ngal zunga pindan pakhata tleirol pakhat lo mureng chu awa chuak ta ani rang takin apuan sin lai chu an hlim thuta akekor hak lai le khuma te chuan thisen lo kai deuh niai mai apa hian engma alo shave haulo chulo ni in Sergeant chuan afanu in nawati tlak thu chiang fek fok hian an hrila rang taka damdoi in an panpui ngala ni lo chuan thisen lo na sata wangin adam khuchok bi kherlo mai thei chuti lai chuan evana point note chu man mo zetin ambulance chunga alu puya tlan chuak ngal turin driver chu a hril lo bok an tlan chuak trap ti in note nu kha apa in aron pom thavele chuti lai chuan rescue team ho ngai dan a phir tatlat mai mani fa ngei po thaddu tu chu evana chuan chhom tel zel chi ni in a hello
chu mai ba ka kal to mai tur no te nu wanga an han khomuang le hlek chu an tlai pha der thei ti hria in surgeon chu an khuma no te hi athia ni vai chuan nangma mo aniang ti in an in voucher mai an lu fel nu chuan a chak thei ang berin ambulance chu damdoi in lampanin an tlan tir ngal chara hospital la chu a hlaphian minute nga lai tlan alangai don no te oxygen level la chu a hniam tul mai si amar phu an han check le a an khol chuan engma a hmuto lo no te nu chuan poiti mel takhian no te omdan chu an zota a chathla ni berin alang to ani Bobby chuan anu kutsula in no te nen chuan anin von tira chu vele tlemin no te kutzong tang chu aron chezau ni inalang damdo inan thlen vele man mo taka in nor chuakin hospital staff ho chuan an lo dong song ngal vata evana chuan no te chu alo tong thamwan ve char bok angai to lutuk chuan zuilu ve ngotan tumpeka ama ero chu a boss chuan lo khapin an hna an zo to thule abak chu hospitala specialist rolin an lo chunjom to tur thu a hrilta ani reilo te a surgeon aron thleng pheya aron sana samai evana chu ron machonin tunchina chuan tunge dama tunge thitur lo rel to hau suang che atam the ang ber chan chua hi kan hna ani top mai ti in ron zil deuh hlaka evana chu a in thiam lo zok hle 911 operator Abby Clark bokha aron lang le a anu hi Alzheimer na veini in a hriat na atlem tula in lama enkol tu tur chu khat laina tuma anom bok si lo a na tho hlana lo enkol turin pon lammi Veronica I a chhor thina anula chhorla hi aron tlai fo baka azom tho hle bok aron thlen tira tangin phone a bi ngal chara SSI worker ani miawa wangin anna atanga bangot thei ani lo le ngal ngai thalo taka anin chua san chang tam hle chu mitu ka office ava thleng chu khol ron lut ngala nu pakhathian a shokarek tu a omawanga a thok that theilo thu aron soita theilovin a address aron soi shama tunge rek che tia a zo na chu harsati taka ron changin karul khoin atimau mai chu vele rescue team an thok chuak ve ngala konglaka chuan honan perituar tuarbok an kongkhar ti chhia in Bobby le anau te chu film khur takin an lut ngala ring deuh hian a omna hmun an zot lo renga channa ero an dong bok si lo arang the ang berin room zong dap kual angai le don ta ani pindan chunga chuan an lut drill tula rule chi sang lo om nual mai athen chu saphai lam chi ni in athenero tur hlo om tak nei ani thung an thian pa pakhat chuan rule hlau chi ani awangin engwak ma ati theirin lo thu a chak chuak ngal panga ahman ro hum lai chu a hum nget ngal sau bok pindan le laman han lut le chia chu nu pakhat angonga saphai na zem tatlai hi anwam chuak hlol chutimaya phelngot theiro alo ni hau si lo damdoya chiumut anril ru ka ama ero chu damdoin na atho ma in an chan chu turber a chathlamanang ti a hlau ombok si anril ru a in sual boi khermai Bobby an lak thak tuma theito pa chu lai chuan rula chu alo tang khong ve tula azial hlum mai don ni in langta ani athitak nial don nia alan taka chuan evana thinin atuar talo rule mai ti pa in angongan tan chum moka chu vele annula po chu aron thokok mai evana chuan rang taka boi som chungin anti ti pui ngal zunga alo nulami ve boknen zeideu hian in date puya ala som zui an tong tui zel ma in a thian te chuan an chua san daya 2 minutes hun chuan evana chu anula chhar tharnen an lo for bo dei mai an boss chuan akal na oman chui zuya aman chuak rang boxi duty hour laya abik bo wangin an pu chuan chople chilin aban ngal mia theitopin in soithiam tum sate ma se anin ngai thak sak du to lem lo evana chuan mitui tla zoin engma in nga na tur dang nei lo thule an na chu nuama ti ber thu an hril non le thin
chuti chung chuan anin ngaidam du ta chuang lo ani abung ro ala khomol mol lai chuan an tho puinu Henrietta Wilson aron kala alainat ve deuh ni inalang ama ero chu an boss thutluk na ero dikati in a soisel lem lova firefighter tur chuan Evana Ayatra anum chuanga arin lo baka disciplinero atla chamdeu nia a hriat thu tlang takin a hril bok Evana chuan an pu chu vabiak sak tur le ngaidam vadil sak ram turin angen chiama chutia khun khan taka an ti ti lai chuan emergency alarm aron rile tatra tran mai rescue team ta chu arangin an chele ngal sung sunga chuti lai chuan mei cheno pang hian 911 call in ama chowa ina aum thule tu te mo in rok tura anron lu ruk mek thu aron report aloni anula chu na trula a chuak bo daya aron la ho mai boxi lo call lo dong tu ebi chuan a mingan zota mei cheno pang chuan lili ani baka kumko a upa ani thu an hrila ama ero chu an address a heta tlat lo chu ina chuan inson hlim hlot an ni awangin an bung ro pek tam takpo khoi chet lo alani nge an omna kot thlere ro Lombard ti a hria a anin rong chu asen ukdeu lampang ani thu a soibok chutia anin biak lai chuan dar thalang aron ke ri deuh chuaya thlabar tak chungin in chunglama atlan chhongal ebi chuan a tho puipa hnena chuan lili chanchin chu hrilin a phone GPS a in off baka a omna diktak track fu maya har thu an soya Greater LA chuan lembat ti mingpu kothler pathum lai om boxi a khoi ber nge ni ta ang reivak lawa lili chu aron tong chuak le a an omna khupui chu uinet ka ani thu aron soi hlau mai cell phone tower rong te chu an khol mang chuan an han chui zuya chuti lai chuan phone hengam phaulo turin anin chamol mol bok ebi chuan kothler vela thilchin chiana number engemotal aom le omlo an zot le a lili chu hlau thong takin adak chuak ngal ama ero chu engma mu avanei lem silo cell phone tower tang ringot chuan metar zanga bial chung zet zon kol alangai dona na hau tak tak alani chuti lai chuan sergeant athena po ranin khal chuakin lembat kothler chu aron thlir kol vela anin rongla chu a in ang thum boxi address mumal tak nei lo phei chuan tongpong vazon mu ngot theipo anilo operator chuan lili chu bia in anu phone number me chuak turin an tia phone chu ti to phaulo turin a hril non mol bok phone number anin pek zo chuan ebi chuan an ringale pindan le lama tongin anu phone chu aron ritaral rol mai akeng chuak thei ngil dei chu lo ni in anu tal chu be thei se an address hriat ol deuh tur ngai tuana abuai tamap mai le ebi chuan thil dang ngai tu chuak le in athenai an bia siren teriturin angen ta top mai kholaya police siren rik deuh roi chuan lili point police an ron naiti olsam takin alo hre theyanga an omna borvel rang takin an hria chhuwa pha thei nge yang ama ero chu miswal te po an lo in ral ring mananga man chu ero an har pha deuh mai thei a aya plan thazok an nei miau lo awangin sergeant chuan firefighter ho avapuna an truck ron tho chu puivat turin awangen phong mai be seilo dewin evana berker kha aron thok chuak peka midang ho chu emergency danga an buai vek chulo ni in sergeant chuan an boss ti lom nan in lak hero te atumanga an buai pha je kang ti ero a hlau hle chuwang chuan film khur tur le ahna chuan insorbing tlat turin an hril te a rang takin an thok chuak le ta ani ebi chuan lili chu thil om dan an zot le a thok le khata miswal pakhathi aron lang thut lili nen chuan anin tok chiang hle thlabar takin a tre ngal tuara vanei thlak takin anin man lo hlau ebi le a thopui te po an mang ang kher mai chuti lai chuan evana po in alir thei khal lai chu alo tiri ruaya thei topin athenai nen chuan an mitan len kol char bok reife atlan kol hnu chuan 911 operator chuan fire truck thom a hre theita rang takin lili omna hmun chu sergeant a hril ngala ma se chetan lak ma in lili nu aron lang hlol mai engma ala hre ve silo
evana bokha che chuak le in arang thei ang bera in saseng vat turin an hriat tir zung zunga lili nu chu alo bang bo hle surgeon in lu chu tuma silai ne na ave mek lai chuan mei cheno pang bi ruk na an mu chuak tamaya chu vele lili chuan man mo zetin in chung lama pan ve ngal zat bok amai ro chu van doi thak takin anin man ta si a phone a thlau dai le ngal ebi nga ya thalo khermai ruk ruzinga pakhat jok Peter chu a thian pa ina kolai alo shafu hlawa thei to paringin Peter hming chu alam tawak wak mai ani Peter chuan phone chu la in ebi chu awa chang le ta ebi chuan no pang chuan chhuwa zalen don phat chuan tlan chhuwa dan konga hriat tir tur thu alo hril chu vele rang takin lili chu self an khunga an thian dun chuan ebi hril na lama anin zui chuak ngal ma se kong kharan han pel chi ale surgeon kha silai ne na ron lang ta si anin man chiang khermai Peter chuan a thian pa chu nam tluin in chhunga atlan le le ngal daya surgeon chuan ruk ru pakhat jok chu alo hen ka ve ngal zat bok Peter chuan lili bok khavala chuakin in phen nan a mang zuya polama arel ruk nu chuan an bike thu ruk na lama tlan phein a in khal chuak ta ani chu vele surgeon chuan unit dang tewa be popin ru tlan na kong lam chu awa hriat tir ngala mit khap kar lova police car aron lang ve ngal zat bok Peter a thinrim chuan in herpa in silai ron lek chuak ta wa mai rang takin lili le anu chu athenai chuan an tlan chiat pui le ria misual pa chuan silai ron met puak ngal zot bok thok le khata evanan tuina ron phu thutale Peter chu atlu chiang khermai surgeon chuan kadeu ho hian evana chu aron clear le ta a chen dan chu a fingin idea nei tha ati boxi evana chuan tifu in titak hian alo nui let ve sak bok reirial lovin misual pa chu awahan kaf zuya tu man nun na chan lovin buena an ching fel theita ani 911 operator abi ero chuan engma la shave heklo firefighter evana chu ron kholin enge thil thleng aron zot mola lili tenu fa chu andam kho chuak lawang ti a hlau hle evana chuan hlim takin an mission an hlen thu an hrila mi cheno pangpo anu kianga thlamwang taka aum thu a hril bok ebi hlim lutuk chuan lom thu a soi ngal mola evana ero chuan ama ebi chu thiam taka engkim play kwal vel tu ani thu le credit pack tur berani thu alo hril let ve thung an hna an zo hnu chuan evana chu an stationa avakir le a an pu ber chuan alo dong song na a melero ala nelom chuang mi alo evana chuan in soifia han tum le vioma se athu soi an la in ngai thak sak du chuang lova na poimo danga nei thu soin ama evana po chu athuam in belve vat fat turin a hrilta ani chutia uniform ber hatur ati le taksia chuan anpu chuan aril ru athak ti a hrathiam ta a LAPD surgeon Athenai Khan no pang chan chuak tura a che dan zong an bo salo wa hril vek to chulo ni in anna anei le ti a hrachuak chi chu a hlim khermai fire truck nen siren ri ruai chunga anin zui chualai chuan 911 operator abi po in call dang lo dong le a tuntrum chu adana dang tazak mai le roller coaster chuang tlangwal pakhat hi chesualin asi tata aper chuak nola a then pa jok po chu alatla chuak trap zui mitam tak lon ngam lo na tur roller coaster track sang taka chuan evana chu an lon chongal zota noilam atangin mipui thanem takin an lo thlir ve thap bok achipa han lon chuakin chan chu mayan tuma amairo chu a chan chu tumpa chu a in ham tang zo ta silo van doi thak takin atlata thut mai le mipui ta chu an tre teng tunga atlak na asang bok nen athi chiang hle chuta tang chuan evana chu anuam thei hlol lo atuk zinga tuk thuan an kil lai po chuan a thungoi renga a then te chuan tong thlamuanin
thei topin an ron fui ta ani Sergeant Athenai Khan abik taka ron chibain amania ache dan wang khan lom thu aron shilbok chuti lai chun ebi po nakal turin alawin buat sai ve meka ama ero chu anu in pindan kongkhar chung lama alo kal dei mai Alzheimer nat na nei memory loss na salutuk ani awangin ahong le thiam to silo mang ang deuh hian atlan kual vela hongvat turin anin autur tuar bok anula chuan kongka hondan a hreto miau silova ebi chu amang angin aham haina sakher mai chuti lai chuan video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante meron silve thin don nia